Chhungril mawina Part 2 Ziaktu Lalrinchhani Chhiartu Chhante-i Fanu duhawm tak thuawi thei tak kha khawnge a awm tak? Ka fanu leh ka nauin chutia ka mittui tla lai chu min hmu a, min lo thlir reng a ni tih ka hmuh chuan suangtuahna khawvel atang chuan ka harh chhuak chiang hle mai. Bawihte, in lo thleng tawh maw? ka han ti a. Ka fanu chuan leinat hmel tak hian min en reng a, chutah ka nau chuan, Mate, i nuin a biak che chu? a han ti a. Aw nu, kan lo thlenna rei ve leh tawh. Ka biak che i hre thei bawk si lo. I phone kha i en reng a, i thlir vawng vawng mai a, i mittui a tla bawk nen. Ngei te pawh i ti tha lo rum rum alawm mawle, tih pah chuan ka mita mittui luang chu a rawn hru a, ka lungchhiat a zual ngei mai. He a fanu duhawm tak leh ngainat awm em em mai hi a pa hian hmu ve se a hlimpuiin a chahpui ve tho angem tih hi ka ngaihtuah a, a fanu nungchang mawi tak leh ngainat awm em em mai chuan ka thinlung a hneh hle mai. Nui lui tih hriat hian a mitah tak chuan ka en a. Mate, hlimna mittui a nih hi, thlalak hlui te ka en mai mai a, thian hlui te ka ngai em atin a ni, ka han ti a. Nui deuh se chung chuan, A nu thin hi a, min ti hlau tur hman alawm, mahse a pawi lo e, a tha vek e, tih pah chuan ka damdawi ei tur chu a rawn la a, min rawn pe a. A nutei chuan kan chitla vel chu min thlir reng a, nufa duhawm tak hi chu in va ni em? Chutah rang zetin, A nute ka duhawm zawk, mahse a nu hi a hmeltha zawk, min rawn melh deuh zut a. A nutei chu a va melh leh, a nui deuh hawk hawk a, a han nui vel te chu a pa nui hmel ang chiah mai, duhawmna in a khat a, a nula ve dawn tawh. A hma hun mite sawi dan tur. Pa tel lo a Seilian, hmeithai fanu tia an koh tur chu ka fanu hian engtin engtin nge a ngaih ang? Eng thil mah tihsual a nei si lo. Mahni indemna in ka khat leh ta. Mahse ka thup hram hram a, ka mutna leh lamah chuan mut pahin a nutei phone a games chu a khel a, a nutei chuan ka mutna bul thutthlengah chuan assignment submit tur vel chu a buaipui a, an pahnih chuan ka thlir reng a. Rei tak ka dampui dawn lo tih ka hre reng si. Ka tel lo a, fahrah taka an khawsa chho tur chu ka ngaihtuah hian ka lung a dam thei mawlh lo. Lalpa, tinge, eng thil nge tihsual ka nei a? Hetia ka chungah a thlen tak mai le? ka ti a. A chang leh Pathian chu ka dem leh thul. Ka fanu chu ka thlir reng a, ka rilru ka kawm nasal tuk nge maw? Games a khel reng emaw ka tih lai chuan a lo muhil reng chu niin, Enteh Hruaii, Matei saw, nula a ni ve dawn tawh si. Ka chunga thleng ang kha a chungah hian a thlen ka phal si lo, khuanu remruat hi kan dang thei lo chu a nih hi. A bulah hian zep reng thei kan dawn lo, mahse bul han ṭan dan tur ka hre lo a ni. U, tinge i hmanhmawh em em? Tunah kher hrilh a ngai hleinem. Ka insum zo ta lo. Ka nau chu ka chanchin dik tak ka hrilh a ngai ta. Hruaii, AIDS hrik avang hi chuan ka dam chhuak ngei ang a, mahse natna thar ka nei a ni. Mak ti takin min han en a, Ka u, enge i sawi tak? A mitmengah chuan thlaphana nasa tak ka hmu thei. Mahse ka hrilh thlang ta. Thisen cancer ka ni a. Hun tlem te chiah ka nei tawh, kar leh hian min chhuah tir dawn ka tih kha ka dam than tawh ka dam that tawh vang ni loin ka hun hnuhnung nih ka hun hnuhnung hi kan inchhungah leh inkiangah ngei hman ka duh a ni ka tih pah chuan ka mittui a lo luang chhuak, ka nau lah chu ka bulah chuan a rawn thu sawp hnawk mai a, ngawi rengin min en reng a, a mittui a tla zawih zawih mai. Kan in en reng a, a rawn tawng chhuak ta. A nih, Lawmsangi hi ei cha vei ve a ni tih hi tam chhungin i zep i tum em? Chhan ngaihna reng ka hre lo. Rei tak ka ngawih reng hnu chuan ka hrilh ngei ngei a ngai. Keimah angin hmangaih tak te a la nei ve ngei ang a, ka tihsual ang kha tisual ve turin ka duh lo. Thiam lohna nei loin amah avanga a turhna a hmuh huna A dam chhunga indawm kung tur chu ka ngaihtuah hian ka ngai ngam lo. Hrilh tlang ila, huaisen takin a tawrh chhuah theih ka ring a ni. He hrik avanga ka hmangaih em em ka nei thei loh. A chhungten mau atan pawha min duh loh. Aids vei ve mai mai min tih thin lai te kha han ngaihtuah chuan nimin lawk emaw ka tia. Tunah nula a lo nula ve dawn ta reng mai si, zan pawh a tlai tawh e, mut zai i rel ve tawh ang ka han ti a, tawngka chuan ti tak mah se rilru ah mut reng reng a lang thei lo. Lawmsangi ka pai laia ka nun beidawn zia, nu leh pa duh loh, pi enkawl mai khan sawn a la pai zui. Chutah aids vei ve mai mai ka ngaihtuah a, ka fanu chu ka va lainat tak em. Fahrah a kar a, a enkawltu a nu velah aids vei. Ka rilru ka kawm nasa bawk a, ka lo muhil ni ngei tur a ni. Ka mutui hle mai a, ka han harh chu zing a lo ni der tawh. Pangai takin ka tho a, Hruaii pawh chuan engmah a hre lo ang maiin min bia. Mahse, ka fanu mitmeng leh a che ta chuan ni dang a ang tlat lo mai. Mitbui deuh chuk leh ni danga nui sen sen thin kha a hlim hmel reng hmuh tur a awm lo. Mak tihna in ka khat a, khumah chuan a thu reng a, a kun deuh ngur bawk a. Tuk danga thingpui min rawn pek pah a, ka chala rawn fawp ziah thin khan melh pawh min melh ta reng reng lo. Rang takin ka han ko a, Lawmsang engati nge a rawn hawi chhuak? Kan mitah tak chuan kan in en reng a, kan awm dan chu ka nau pawh chuan mak tiin a hawi tawn chhen mai. Lawmsangi hian enge a hriat? Tuk dang ang lo takin tinge hetia a awm tak thut? A dam tha lo em ni? Zawhna ka va ngah tak em? Ka zawt chhuak thei si lo. Tuk dang kan ang lo tlang hle mai a, fanu duhawm tak nui sen sen thin, ka thu awih thei tak kha khawnge a awm tak? Ka chan ta em ni tiin ka ngaihtuah neuh neuh a, To be continue part 3.